Dragon fruit an lo par parh hiang hiang mai tukin zing chu leh tawh a na hmuh hi an va han nuam thin tak em vawiin ni sarih June a ni a a rah hmasa te hi an lian ve fu tawh a kumin atan chuan an la hmin lo deuh a ni tichuan tukin chu an lo par parh leh tang a hmun nuam em em a ni zing hma taka kal loh chuan an par parh hi hmuh a har a tukin zing chu ka kal hma deuh bawk a an lo la parh siang siang mai. Hmuh hi nuamin min van ti hlim em thin a na kan ram a awih deuh hlek a terrace vek a ni nain thlalak hi a nalh mawh reuh khawp mai a amaherawh chu hei an theih tawpin an lo par ve a ni kumin an a thal rei em em mai a ruah tui kan la hmu mumal lo a theih ang angin tui kan pe a an lo par ve thliah thliah a ni.